pasal tha than sai lowa bung som ni pakwana atuk jing tuk thuan ei khama chuan thante te po thlawm malam pan chuan zam ko ane an chuak ta a chutia an khobuaina ching fel thei tur nian rinte an han che chhuah meu chuan khomi puite po chuan an hmudu hle maya pasal tha melpa tak mai pian dik lutuk sin silai puchunga khokot chhualam an pan zet chu hmuhnom tur tak ani reng ani tichuan kalzelin thlo maum na po an hnai ta deuh ani ange thante chu hading chata zam kunga chuan enge thil dik lo awm time ni tin an zawt ngal vata thante chuan hnar an len wang wanga tuna ka rim hriat chu katan ami khual lo kher mai ti in aron tong chuaka zam kunga chuan mak ti tak en pa chuan engei soyom zia engrim mak ka hriat ve si lo an ti le a thante chuan nui sukin helai hmuna tang hian thlo ma po a hlat to ka ring lo hle mai an ti a zam kunga vek chuan mak ti tak en chung chuan adikalom mol khat bak kalangai to lo a thu shima engrim nge moi hriat chu le an ti a thante chum nakin lama kan la soidonia inkal phot yang ti pa chuan ma an hruai zui ngala relo te a thlo ma chu an thleng ta a chuta zet zong thante thin rim na a ke chiangin a thian pa ka pa amit thla aron lang ngal zoka in hum ru chung chuan huai mel che ho in thil tira in seng khopang keima zol sang pasal tha than sai lawa kalau kale angam chuan min lo ma chon don nia ti in zam kunga lam chu an hoya thin rim na bit meng sen ram mai nen chuan henglai hnai vai a hian siamo bung eng po huai ho tombuk om tur chi omem an tia zam kunga chon beng sik meu chuan an ngai tua reiniel angai tu nu chuan ron tong chuakin helai tanga hlavak lawa hian dam pui ngo chu a oma abak si le bung ti vel chu om kawan thelo em aron tia thante chuan chu ngai chu ni don chu ti te chu lam chui pan te ang an tia zam kunga chuan ma hruai ngalin an bul mai atlang sang ve tak oma chuan an hanin zui chho ngala zam kunga chuan mak hi ti em maya pasal tha no pang tak mai tuna bula om me khi pasal tha satlia mai ani lo ti chu apom chiang kher mai chutia ngai tu lai chuan tlang chhip po an thleng dera zam kunga chuan an pi hla fe maya ram ngalo dur khup lam ko pa chuan so ni e dam pui ngo chuan tia thante chuan chik zet mai en pa chuan a rum ngula chuta lo tong chuakin khaile so ngei so ni don so uzam ku in kho boina siam tu te hi tu dang ni lovin huai ho an ni e an rim ka hriat the awang hian hairol an ni lo an tia zam kunga mak ti zual lutuk chu ameng phok ta hle maya kha le chen an lo chan to le an hlo cham ngun zia te an ngai tua tuna lem ol sam taka an han hreta mai chu oi lo lek zawk ani ma se pasal thaina soi chu dot mai ni in arinom si lova zam kunga chuan ani le engti han ti chi nge niang an tia thante chuan i ho photila nak tuk lama thatharin kan ngai to don em ni tlangwal dang po kan mo bel nge yang an tia ti chuan thlo malam pan chuan an hanin zui chuk le ta hala nakina chuan sanghal hniak lian zet mai an hmuta hlol maya thante chuan nui vorin hei zet chu ho san mai avo yom ve uzam kung ti te sanghal thang kan kol mayem an tia zam kunga po phur khop mai ka thlama kala da lom ti khan lo om lok te khai ti in thlam lam chu apan zui ngala relo te a lo let vatin an pan hi chuan sanghal thang chu an han kam soka kam zo chuan kholam panin an kan le ta hala relo te a kho chung po lut vatin lalin lam chu an pan ding hala lalin an thlen chuan khon bol te po an lo kim thapa lalpa thlathum zu lo tladin an thawm po an lo tham ham kher mai chuta thante an han mu zet chu an ring ha leng lung maya lalpa chuan thutna tur te ko muin pason na an nei lo te chu an zot ngala thante chuan han thian kharin an boina neya huai ho rim a hriat thu le an ma ni nge an ni thu an soi chuak chia chu lalin chung chu a re duk maya an hoi phok na sa kher mai lo hlau thong tok la bolo thante vek chuan arua hmana nei le tlangwal dang huai sen tak an mo tur thu chu an soi le ngala
lalpa chuan katlang wal te hi an huai sen to kalom ti in amak ti thu chu an soi bel boka midang ho point mak an ti thu le thante danglam zia chu an soi zui na samaya ma se thante chuan nom ati lo na sakher mai chuat lam siamin lalina tang chuan a chua son zui ngala atuk jing alon her chuak le ta lalmola chuan tlangwal huai beina kalngam tur chin mi som ni vel chu ral thuam nen an ding farmaya thante chuan thu soi dap dapin an chet lak dan tur te an soya tlangwal ho chuan ngai sang ti hriat tak mai hian an lo thlir chhap maya an mani kumrual vel lek mani se an tluk lo zia le midang chunga leng ani zia chu an hai lo kher mai lalpa po chuan fuina thu te le hlotling ngei tura du sakna hlan chung chuan avai liam ta tlangwal ho po an khota na fe chuak tur an ni boka an phur sur sur kher mai tuna an phurang hian in beina hmuna an phur kherangem ti ero ngai tu tham tak atlingani rei tok tak an kal hnu chuan thante chuan hoi ho rim na lutuk mai chu a hreta thuaya man hmo taka tlan halin thlo ma po chu a thleng wat renga a thil hmu zet chuan a thin a tirim chiang kher mai tlangwal dang ho po an bang chuang lo thlo ma lo phut dup le an thlai chin te le thlam lo dar rum mai awang chuan thin rim na ha chang thil ri aron ri chuak ring hlom kher mai chutia thlo ma lam ena an din thup lai chuan an chak tlang atang chuan sanghal thawm aron chuak hlawm maya thante chuan thian te min lo hak lok ro o uzam kung ti te hian en lok te ang ti pa chuan an kal zui ngala rei lo te chuan an thangkam na po an hnai ta hle maya thawm dim tak chung chuan an han ve pheya an thangkam na hlia tu changel na an keu chia chu zam kung a phei chu a phu chiang kher mai an thangkama chuan mihring ang tak mul dur mai lian tak mai chu a lo thurut maya sahal hram chuan a lo hrama thante ero chu thinrim na khat ngalin chu huai mit meng san ra mai an hmu chia chu kapa hra chuak zokin a silai chu an da thlang hala a chempui chu phor vatin a thutna tang chuan orol to pa awin han zuang chuak hmal zok maya chu huai hmel chhulutuk po chu phu zokin thawm lo chhawna lam chu aron hoi ngala ma se atop na tur ani pha ta chumi rual chiat chuan ang honga tak mai chuan pasal tha chem hriam tuk chuan aron chhop mokin aral ngal chiang le mai thante chuan i chan tok ani kha ti pa chuan a chem chu an thu faya man hmo tak chuan an let zui le ta ngala ti chuan an thian te hnen an thleng vata dam pui ngalam pan chuan an kal zui le ta thante mela thin rim na om chu tu mai nan hmu mai lo chiang kher mai zam kunga point han buai na neya huai ho an ni thu te chu tlangwal dang ho chu an lo hril ve mal mal boka chung thu chu tlangwal then khat ten an han hra zet chu atam zawk chu thin rim awang chuan an in seru in an in hro sanghal kuk kuk maya wa se then khat ero chu an phur hmel vak lem lo kher mai thin rim na nena kal an ni boka dam pui ngo po chu an hnai ta kher mai le thante chuan a thian te ho chu huai sen tak le hlau mi alo be tur chuan an fui mol mola midang ho po chuan thataka lo thlopin tuma tlan tum mel pu le zam chetur mel anom talo an ma hruai tuin zir boka diange nakina chuan dam pui ngo an thleng ta thante chuan thok hak hak pa chuan tiru le thian te u thei to phin chuateng o nui sang chung chuan an ti a ti chuan dam pui ngo lian tak mai chura rol rol thing din khup na chu an pen lut ta bung som thum na dam pui ngo an han lut chu abo ruak hadang zar mai lo lum tu thatak ani ni ti chu an hra fur nga lo me in ring tak mai chuan hmalam pan chuan an kal zela tuma tlo po zen zen lo ani ti alang chiangin sahnu te chu atam le maya nimla chu om fer fur mai nen ma se beidong tur le lo chama ho chu an tum lo kher mai le thui tok tak an kal le hnu chuan thante chuan arim hriat thin bok kha a hrele ta tun tum chu ama chau ani hau lo akol pui pasal thadang te po chuan hreve in a then phei chu an uak tuar tur maya zam kunga chuan engrim phiang sen nge ni ngai ti in thante chu zona mit meng tak chuan an ena
ma se than te chuan chang talo chuan a hmalam chu ding takin amel ngara chuta muang chang chunga silai chu siam remin an hma hlavak lawa bung kung lian lutuk mai chu an kap dop maya a thian te chuan thathiam lo zet chuan than te chu an mel tlok maya ma se an mel rei lo kher mai chu bung kung lian zet mai chuan an hriat chak em chana chu a pe chiang hle mai le thok le khata an che vel bo ruak chu rolin thlak ngal vekin thillum ui thang huam mai chuan aron luak khat ngal veka bung kung chu a che ngal lui mai boka tuma in hril hran pa an ngai lo in ring pen pon takin hmalama chuan an silai an tin ko ngal thap loma than te chuan aip te pui chu da thla in a chem lian thel thol tak mai chu nget zeta humin a ding ka kha thunga bung kung po chu in soi na tualin azar tang chuan huai hmel che zet mai chu aron far thla zuta an thahnem hem hom tak her mai le bung kung in soi po chu topin habul vela chuan huai lian le hmel che zet ho chu an tlim ta hmur mai le than te chuan thian te u khai le kan hma bak in hlanang hiang tia pen chhuah han tum chia chu thawm dang aron chuak le ta huai ho chu mak sak tak chuan an rak nok maya chu mi rual chuan bung kung chu in soi le lui ngalin chu mi rual chia chuan rul pui lian zet mai lu chu aron lang ta le than te chuan khai le helai hmuna hian ria run kan rem hlen angai ani poin kan khota no niang ti in orol top chuan han au tuara chu mi rual chuan hmalam panin han dok chuak ngal a thian te ho silai po chu a puak ngal that hlom boka silai zen sona hun ni to hek lo le chempui hum chuin hmalam panin han dok chuak ve ngal tan homa huai ho nen an hanin pom chil ta le than te chuan a hma zon chu a sat ko hne hle maya midang point an suat hne kher mai chulai in be na mual chu na tuar che thom chuan a lu khat ngal vek maya huai ho chu a tam jok mani se an duang ngot chuan an che thei bi khau lo pasal tharual thinrim na chu an ni tan han dol zo chi hani lo reng bokani than te chuan a hmalama rul pui lian zet mai mit sen vek lo su hlo lampan chuan huai ho chu an suat phei le ta a taksa thi pheng phung to te chuan a chet ati khai lak lo kher mai a thian te ho po chu an thi pheng phung hlom to maya then khat phei chu an chaw to tak zet ani an ril ru chuan hlotlin viau ma se an taksa in atlin to miau si lo mi panga vel chu ni ka hreloin an tuta huai ho la an la tam na samai bok si nen than te lam chan a cheta kher mai than te po chu a ril ru buai tan ta ma se han chol thei ani si lo hmalam pan chuan thei top an chua le a ma se mihring ve tho ani na lang tan ta a thlan tui al amita luang lu te chuan a ko hmu atu fi alowa a taksa hliam atanga thi sen chuak te chuan a tha ati thum zo ta chuta kher chuan a hun top na tur a thleng don ta ani hi ti in amit thla anu le a chung te a thian te ho an lo lang zuta chuti lai tak chuan om zona thil engemaw hian na zet mai na ron deng dot maya than te po a hlawm chiang kher mai le tho po tho chuak lei thei lo chuan a tu ta reng maya thei lo chuan a thian te lam chu an mel kuala ma se thian te reng a hmuta lo thinrim viau ma se tak sai na tlin to bik si lo har sa tak mai chuan anin nam kanga an ding ve le thei ta hrama ma se reading tur om ta lo a thing chile ngal nok maya huai ho len an ron bial to mai si than te chuan mai mi chingin tuna chuan ka top na a thleng ve don ta ti in a chung te le a thian te chu ngai dam an dil mol maya a chunga thil thleng tur chu a ngak top mai ani chuta le rul pui lian zet chu ron tleng na in huai ho chu an dar ngal huk maya chu rul pui chuan a lu ti hniamin amit sen zet mai chuan than te chuan ena a lei sei zet mai te chu an chhuah zuka than te chuan muang changa chu rul pui en pa chuan chil an chak khum phar maya chu zet chuan rul pui chu a ti thin rim chiang kher mai rang taka hramin than te dol tum chuan a kalian zet mai chu an ang ta huai ho chu an lo rak vak maya nena an chang ngei ta nga in an lalpa in than te a dol hun tur chu an ngak taran maya rul pui po chuan than te a huam teuh to kher mai le
ma se thla thlam ngai lo tu alo cheta an pia deuh atang chuan sakei ha hum thawm aron chuak ta chuan rul pui thil tum pawh chu a thulh tira thawm lo chhuahna lam chu an hawi ngal thup a an thil va hmuh chuan an thin a ti rim kher mai le sakei var nalh zet mai a chunga chuang nula hmel tha el tiangin thin rin a mit meng nen chuan a lo melh rat mai a chheh velah chuan sakei tam tak an ding thup bawk a thante pawh chuan thei leh thei lo chuan chu lam chu an mel a chutah nui sakin kalawm e tih pah chuan a khawhmuh a thim zui a ni khaw hrelo chuan a tlu zui ta a chutah chu nula chu ring tak a rawn awin thante heng huai ho lakah hian tiang hian maw hi awmang pasal tha a ni lawm ni thola ding ta chele pasal tha than sai lova sa leh ral hma zam ngai lo thian chan thih ngam lupu ini kha huai hmel cheu hma a nun chan tur ini lo e tih pah chuan van lam hoin amit an ching wang wanga chunglam boruak chu ron thlakin ni bial chuan sar a zam ta chuan huai ho tan hlauhna siamin an zam hmel a lang ta an phun ngal mur mai a chutah an hlauhna belchha turin than sai lova ngei mai chu chempui humin in ring takin a lo ding chhuak leh ta ha mai a tran tin ching chu nui sakin kha ngei kha ni ka pasal tha chu tiin a sakei chuan na chu an beng thuaya malam pan chuan an ron tlan chhuak zui ta hala huai ho pawh chuan tlawm hlawm top tum mai lovin malam pan chuan an tlan chhuak ve leh ta hala rul pui pawh chu ring taka hramin malam pan a tleng han tum chu lung lian tawk mai chuan a rawn deng dot mai a chu lam hoia a in siam rem chu thante chuan nang kha ka chan pawli ni kha a rawn ti ram mak mai a bung som thum pakhat na chu rul pui chu a lenang aina tuan a tha hle mai le hala han zuam viau chi ani ngot lo ti chu a chiang kher mai chutah le chu rul pui chuan rol mak sak tak mai chu in thante chu ron dol ngei tumin rang zet mai chuan a ron chu chuak ta thante pawh rang taka lo lum sonin a ding chuak le ngal wata ma se a in sa seng zo man tlat lo a ding ngil le chia ti chuan rul pui mai lam chuan na zet mai hian a ron hem chor mai a thante pawh leng dorin a pia fe mai a thing lian zet mai oma chuan a in so chor mai a ma se tlawmna tan chuan a nep deuh ani ange thante chu muang chang ron tho chuak le in a hmel ero adang lamin amit meng sen ra mai le alu chunga sar zam kal mai chu bung hlim hnuaiah chuan a lang chiang ke kok ta hle mai le huai hmel cheu awanga a thian pa chan ani tih a theih hmil lowa a thin rim na chuan a vor top tak meu a thleng ani orol top awin chu rul pui lamah chuan an dok chuak zok mai a chempui lian hrol zet mai chu rul taksa tlum mok khop chuan an sa ta ma se rul pui tan eng thamma a lo ni lo na sa mai si maksak tak maya rakin o ron chuata nanga khoina thei ka ni lowe ti in a meilam bok chuan thante chu an hem le dor maya thima che zui thei hom ta lo ni rul pui po chu in herin la sinula omna lampan chuan atleng phei ngala tran tin chingi chan a cheta hle mai le rul pui adu toka an chevel chu han ngam lovin an dol lo chai kher mai le rei tok anin bei hnu chuan huai hoin hna an chang tak ngel don ta mai si tran tin chingi te po an bei dong ta tak zedani rul puin tran tin chingi tha ngei tuma chet an tum le chia chu na zet mai pai tu anom tlat mai chu mai ni lovin bung kung lian zet mai nging loi khop chuan an hlap ngek maya rul pui po chu avial ngoin chulai rom khok rum khop chuan rol an chhuah le ta reng mai chu arap thlak kher mai le a chunga chu tiang thlen tir tu mu ngei tum chuan thin rim tak mai chuan aron in siam rem le ngala a thil mu chu engdang ni loin zol sang kho pasal tha than sai lo ngei mai chu in ring tak mai chuan a loading le ta ha mai le tran tin ching te tan po bei se na thar ron siam le in huai ho chu an han nor le ta tak mai zong rei lo te a an chimi thuai reng ani tuna chuan mabak pakhat chia om ta huailal pa chia mai ya bang ta an tan chuan hupur om vak om ta lo chu huailal pa chuan a chan chia je in
thi mai ai chuan nun chan nan ti in ring le rap thlak taka hramin a tleng bo ngal dai maya thante chuan zui ngal mai an tuma a thian nu tran tin chi ki chuan lo chelin thante du to ro aron kir le to hau lawang tuna chuan I thian te ho hi kan boi pui angai ani ti in an danga ke chuan an pahnih chuan an thian te chu an boi pui ngal sok soka van nei thlak takin a tam zawk chu an lo ladam lo mai a mai ro chu tlangwal pariat te ro an khaw chan nan an nun an hlan ta ni chutia mani boi an lo boi lai chuan la tak mai tang chon kuk thawm aron om ta a tran tin chingi po in sa seng halin relo te a chuan khaw chung tlangwal ho chu an lo lang hal chak chak mai a khatia dam pui ngaw tanga thawm rat thlak tak mai a lo chuak ta kha fe kal then khatin an lo hria a khaw pasal tha te fe chuak chu ti in khaw chung lama chanchin thlenin an chanchin ngai chang turin an lo kal kha ni a an ti sual lo hle ni valupa pakhat chuan thilom zia te han zota thante chuan khaw chung thlen huna soya kan khek mai do nem ni ang ti in an lo changa valupa po chuan tha atia midang ho po chuan zo zui ta lo chuan hliam le mi pui ruang midang ho po chuan zo zui ta lo chuan hliam le mi thi ruang zo na tur lang te an siam hal zunga re lo te a bai felin kholam pan chuan an zon ho ta hala chuan unaw mel hai hun vela chuan khaw chung lutin puilo ma sa piang ta chuan lo pui ngal watin lalmol lampan chuan an kal ngala re lo te lalmol po thleng thuain mei pui an chep hlu maya rei po rial loin khomi pui ho po an lo kim ta hle mai lalpa chuan leika sanga tang chuan thu han soin nakina chuan thante chu thu soi tur chuan an ko hala ti chuan thante chuan hoi ho ne na anin beina chung chang te le ne na an chan dan te an kho boina ber sup kian ani to thu te chu chip chiar tak mai chuan an soi chuak tap maya chu thu khotual mi ten an hriat pe chuan hlim thawma tha in an ri chel chul maya nukul tok la bo lo bok nen lalpa sai ka ba po chu an sum zo lo thelani kha le chen buaina an to nuwa chin fela om tamai chu nara hlit pho yang huai ani nge yang le lalpa chuan mi pui ho chu an khap ta in an khota na ka pen chuak te thante le a khopa sal tha te chuwa chon lom thu an soi dap dapa abik takin thante chu ngai sangin pa ngai chunga le tak me ani ti chu an pom mi mai ni chuti ruale ro chuan an ko chan na nun chan ta te le hliam tuar te a tur pui thu chu soi le in thilpek thatak an ta na asiam sak ngei tur thu an soi le a chuan lalmol atang chuan mani in lampan chewin pui lampo chu an hodar vele ta a thante ro chu lalpa sai ka pa chuan ai lama hruai lutin ti kho chang te an han soi le a ma se thante po hliam anei nual awang le a chau em awang chuan re thu to lovin zam kunga tein lampan chuan a let vele ta a chu mini rang chuan thante huai san zia le an ngai san zia mo mai chu loi bual kho ti per ani ta ni an kho chan na na pasal tha te nun chan ta te po tu man an thei ngil bi khau lo ni tuna tang chuan mitin mai ten eng hel le hlau thong mi alawin lo lama na an tho thei pha don ta ni lalpa sai ka pa po alo min nuam ati kher mai alom na ro pui taka siam nge po atum ru hle ni amai ro chu thante ro in alom na hun atel phui thei don talawani lalpa sai ka pa chuan lom thu a hril bang lawa mi pui ho point zam kunga te in lam chu lo pan khom zelin thante chi bei lo hlau reng chuan hun an man lela abik takin lengi te ho bok mai an che boi le thin te chuan an kho hlim na abel cha hle maya ma se handem ngot chi ani ho lo an kho tan nun chan huama tlangwal pian thiam le mel tha pa sak mai kong fek rat mai ban bulin vuadik tletlot pasal tha lo na pian pui ve lo than sai lova ani tlat atinani te chuan hun te an lo liam zela thante ho hun tur jinga lo thlen chuan khopum chuan vailiam tu ni lo lawin kot chhuah lama chuan lalpa ho chuan an tlim mur maya thante an chung thil an hmu chuan nuam ati lowin za thlak ati hle maya
lalpa sai ka pale midang ho chuan hanan chi bai non le sap sapa lom thu te an soi bang lawani thante po chuan in mule wat tura thu tiamin kalmai an tum chu lalpa sai ka pa chuan coding ka fa pa he khuwa he ni ta ning tik lai point mun om reng ani ti himin hriat sakla chuan he thil hi khonga in min pom sak bok la ka duani ti pa chuan chile dar aron phor cheu maya thante chuan e khai lalpa zaom ke ain hi changkai puizok nge yang ti in an hiala ma se khomi puite le lalpa chuan la turin an non na sat em awang chuan tanin omzia anei don lawani ti hrethiamin nil boy talo chuan alak sak ta nge a ti chuan engemaw han soizo nu chuan zol sang lampan chuan thante chuan akal san ta ni ningemaw zat akal nu chuan tlai lam beliang mun hun om vela chuan zol sang khokot chua thleng ta a nui varin kalau hoe an ti sapa kho chung lampan zai rele tang hala khomi puilo ma sa pia mai ta chuan lo chi bain an lo lom thiam kher mai le thante point nuam ati in mani khuang ngei maya himdam taka an thleng le thei chu a hlim tak zet zetani anin lampan chuan kal zela anu mu hlan mol mai chu angak hlel hle maya reilo te anin thlengin pona tang chuan kanu kalo hoe an ti lau maya kailon an rap tan chia ti chuan arin lo lutuk main vora chu ron tlan chuak zoka thante chu an bo hlom thlatol maya ka thian pa lo hoe ti in an rak chel chu tamaya sang te le zo pui chuan an lo ni ngat maya thante chuan khomo mol le lutuk thovat ro min ti silong zo don ti in thinrim orol tak chuan an tia ma se vora line a thinrim lo ti a chiang si tho atum talo chuan a bo betare maya a mutu piang mai te chu an nui a za in an hlimpui le maya chu ti rei tok tak anin bo be nu chuan vora chu thawin an kai tho zoya angai thu a fa mol boka sang te te point lo chiaw aw watin lim takin in chung lama anin zuilu ta hun le ni te in herliam zelin thante po valu pa lama halo ni veta ama bak len tur omte a hailo na sasia a thian pa ka palak sak ani dan te a thian nu tan tin chingin an khuwa chi phir chung chang a soite aril ruwa om reng ma se aduang ngot chuan a che thei bik si lo tuna chun a chung te angai tu anga ya anu te lam la an kum halo tam zel si nen nu thai tur ane lo hun ve ta reng mai ni chu ero thi hria ani mau mai bok si nen ma sele mani kawatla chu alen chu nge angai silom le a mel lo du le a thinlung khoi dang lam tu berla lal fanu ani mau mai bok si nen engtin tak ti zelang mo tlai khat thante ram kal ho chuan khokot chuat chuan engemaw ngai tu in an nun lui tam tak angai tu le ta an thian thuma an kim laia an kho chan nana thei top chuak ke an pen ho lai te tu dang ngai lo te a hlim taka anin kom thin lai te ngai tu in alunga leng thar hle maya ka pa angai tu ngat phei chuan a thin rim na zualin alunga dam thei mol lawani ama awangin a thian pain anun na a chan pha chu ni sia mani in thiam lo na khat bok si nen chuan loi thli anu le thin si ni thok an lawang wanga chumin hu chuan lungdo chuan an dinga van lam hoi mai mi chin pa chuan ka thian min lo hak sham ro o i phuba la turin pasal tha than sai lawa karon kal nge yang chumin nuwa chuan ha dam takin hi chol nge don nia ti in thu an chama ti chuan kho chung lam pan zai a rel ta a